Ton hriat lawr khawm collected by hriat puya pachuau pakhatna damlai thla he thil ka tonna hi a rei ve tawh ka tleirawl chhuar hlima ka thil tawn niin a damlai thla ka hmu nu pawh hi tun thleng hian ala dam ve a mi tam takin ton hriat maksak leh thil danglam deuh te an rawn ser thin te ka hriat ve atangin he ka thil tawn pawh hi ka rawn puak chhuah pui ve tawp mai dawna ka ziak thiam chiah lo ani pawhin ngai thlak dan tawk hi min lo thiam sak mai dawn ania ni khat chu kanu te nen an chiri zawng turin kan chhuaka kan kalna hmun hi a hla ve ang reng viau maya mual dung hla tak leh thui tak niin a mual khatna thla chuan ramngaw hlir a awma a dawt tu hemi mual ron pawh tu erawh hi chu min la khuih thei hmuna an nei a hemi nei tu nu hi sangkhum nu kan ti mai thina a fapa hi sangkhum ania chumi hming chawi chuan sangkhum nu tin kan kau thin ani kanu te nen chuan an chiri chu kan zawng char chara chhun chaw kan fak zaw chuan duh tawk zai relin kan hawta kawng hi mual dung zui zawng a awm ani awangin kal chu a sawt hlei thei bik lova kan duh ang tak chuan kan kal chak thei lova sangkhum nu te lo kan thlen chuan kawng thlang lamah hian sangkhum nu nge mai chu a lo awma hnim te chu a lo pot fai molh mai kanu te chuan belem lo chuan an kalsan maya kei chuan kan awa sangkhum nu i fe ni mo kawatia ma se ka biakna chu hriang poina awm lova a hre phak lo ani mo tiril ruin kava pan hnai dewa la khui thei hmun chu in hriat thiam ve tho ka ringa kawng bula te chuan a hna chu a zar duai thina du angin a kal chak hlei thei lova chu tiang ani awang chuan ka du ang tak chuan ka kal chak hlei thei lova ma se ka lui zelin kanin hnai viau hnuah chuan kawng atang chuan ka au le a sangkhum nu i fe ni mo ka zuk ti le a ma se ka thu soi chu a hrelo mai pawh ni lo hoi khat te pawh a ron hoi chuak lova ka ngai thalo deuh chu ka kal chak sawa kanu te chu ka hlat viau tawh mai bawk kal zung zungin ka han pawh meu chuan ka chaw hle tawh a in kan thlenga kanu te bulah chuan sangkhum nu beng chet ka ti zia thu te chu ka soi molmola kanu te ro chuan an hmu ve mi lo thuin min chhanga mak ka ti ang reng viau mai ma se mu ve lo thei pawh an nia tin kala in hnem fana zana chuan kanu in dawrah min tira kan dawr kawngah hian sangkhum nu te chu an awma ka dawr kalpa chuan ka valut kawi voin kha ni fe ni mo ka au vak vak chia min chhang si lova i hre lo nge kan ti chuan voin chu ka nuam sam vak lova ka fe lo hrim hrim a lo ti tamai ka oi chi lo chu kan nui maya ma se thu tak hmel fe mai hian a fe lo thu chu min hril nun le a ka hlau ta deuh tlat a mai ni chu chumi hnuah chuan sangkhum nu damlai thla chu ka hmu ta fo maya a chang le kan ina lo lut turang tak te hian kan kota a lo kal lai te hi ka hmu a ma se ka hoison zok hlanin a lo bo le dai zela makatin ka hmu fo dan awang chuan ama tak tak a pawh chu ka tri pha viau mai bawk ani ama taka hi chu misual pawh ni hran lova a bula pawh ka hmu thin thu te ka soi vel mai mai thina ma se ani chuan ka damlai thla ni chu tin a lo nui mai thina mak ka ti ang reng viau thina ni ka hmu hian mihring pa ngai tana in sa seng hman lo na turanga pawh hian a lo bo hman zel maya a damlai thla nge ani chu ka ring ta bur mai ni ani ngei pawh hian damlai thla nei ti hi chu a pha hran lova ma se kan pi le pu te pawh in damlai thla nei chu an dam rei due an lo ti kha an ti kani che kani ang chu tun thlenga ala dam dana tuna ke ngei pawh hian pasal fanau nei to in fa pahnih lai ka nei to hnuah pawh hian ala dama ma se kan mihring puite ngei damlai thla hmu chu nuam lo ve tak le chung rila min tham er tu ani thei ve reng mai pahnih na ram huai ne na in be na he tho hi chu mi na min hril ania
a soitu hian ama ming tar lana du chi alo wangin min hrilang ang hian ka soi tok mai dawn ani atong ka mang diak diak ero chuan ka dal thei bik dawn lowa ama ngei po hian min hriat thiam ngei ka ringa min hril tu soi angin soi le mai la rum khat chu ka param kalaron ho har le peka kanu chuan cholo eisan mai anga tia ka param kal hi chu ron ho har ve thin reng renga achang lain ma taka ron hoa achin hriat ni hek su le zanria bar huna alo holo hi chuan kanei san top zel mai ani kanum na hi chu soilang lo mai taila a thazok ome zanria kan bar kham chuan kapa chu tholop hlopin ron tlan honga kanin hi kan soi fia lokanga aum dan vel hi kongkalu ma hian leikapui kan doa hi kan khuwa chuan kan ti thin dan ani leikapuya chuan tuite hungin chopo ta chuan kanei mai thina achang chuan inchhunga eite po kan nei ve bok kapa ron tlan ho chu kapa tingei wa han chaw em ve tin kan lo bia ai pui da pa chuan khai voin chu ram huai ho nen kanin beina salutuka ka hne ta silawa miron honga ka chaw lutuka ni hatia kan lano panga engma chu kan hre thiam chi alo nangin maktina le hlauna chu kan nei ve to thowa kapa chu choima in bola tuma wang chuan leika puilama chuna wa chuang chuaka aron au thota kan wa chhuwa chuan kan leika puya tang chuna lo tla kapa ina em tin kan zuk boy som wata ram huai hoin min the thla lo mole so min le san chi atina ko ka a soidan chuan in chhungem chu an ron lut lowa ma se pon lama chuna lo nga ka lo ni pon leika thleng chuan an ron umani chu kapa in bual tur po chu lo changin leika tang chuan an pai thlata lo ni kapa soidanin nula pahni ante hlea tlangwal pathum anum boka nula te chu mel thatak ve ve an ni hatia ma se keine ro chuan a kona lam kanen point kan mu ve lem lo thung an liam hnu thleng chuan kapa chuna en tarenga an liam felta mo tia chuna in buala a in bual zowa chuan taksa te chu kan han ena alo dum duk thlet thua mai ni hemizan hian kapa hi akhua sikna sa ema thenum khoveng te len pui ngai hial khopin kanoma keiniero kan la naw dewa kan hre thiam chi lawani a hun lai hi chuan hun te kal hret hreta thing del lo lung del lo na chu kan lo puitling ve ta he thil thleng hi tum khat chu ka ngai tua chuak zok maya kan puitlin hnuah hi chuan kapa hian min boral san toa ma se khang kan lo pan laia kapa thil ton kha kanu hian a hriat chian karing tlat maya keini kha chu thil chin chang hreviau to ma ni la thil chikna chang kan la hrelovin kan bula thil zong zong nu le pa te khan an la soi du lowa chu wang chuan kan hre fum fe vak lowa tuna chuan kapa bera om talo boka kanu bula hi chuan khami tuma a thil ton kha a soi nge yang ti karil ruwa lo langa ka zot taroi maya kanu po chuan alo hrengeya nie ipa khan in bula soimi alo turin min tia ma se tuna chuan ama bera om to lowa baka puitlingin in ni ve ta boka ka hrilang che min ti ta ni kanu chuan hetiang hian kapa thil ton dan chu a soi kapa soyang hian dale maila karam chuak ve fowa kha chu saimo mishingemo thomani haulo tia hriat tur hi chu katong ve nual toa ma se he thil ka tonang reng renga min ti chi ai tu le min ti thabara in lamin ngai wang tir tu hi kalatong haulowa nidang ang bokin karam chuak lea fara lo tlak deuh na tur hmuna chuan sanghal hnu ma alo tam khop maya annor phut ser sur maya tin an hnu chui tur po tam taka oma reitok phang chu kading khomuanga an hnu ma vel chu ka en kuala ka ngai tuana po abuai khop mai a chan po an hnu chu ka chui zuyang nge heta ka changang ti chu ka buai na ni kai ngai tu wang hnuwa voin chu ka tlai deuh boka heta hian chang photila ka chan chhuwa lo tak le naktuk lama ka chui zok mayang tein ka chana tur thang te ka doa ka thut fel meu chuan khuwa chu atlai rui to nge
khua thim vel hnu rei vak lawa chuan sathawm ni awm tak hi ka hreta kan ngai chang wanga miron hnai hle tawh tih pawh a farah vampuak ri atangin ka hre thei ani ka hme en chuan ka zuk chhuna mahse engmah reng chhun fuh tur alo awm hauh lova a sir lam leh a hla deuh te chu ka chhuna mahse engmah sai maw thawm rawn chhuatu awm ang reng hmuh tur chu an awm hauh lo mai mak ti takin ka hme en chu ka ti thim le a ka ti thim atangin second tam pawh ala ral lawang tia chuan sanghal farah vampuak kur thawm bawk chu a rawn chhuak le ta rang takin ka hme en chuan thawm rawn chhuana lam chu ka chhun le a a hma ang thawin engmah hmuh tur reng chu awm chuang hauh lo ramsa chu ni se in sa sengna hmana awm hauh lawang ti chu chiang tak ka ni a mak chu ka ti ang ring ta hle mai le ka lulul chhuain kala thului ta fana chumi hnu re vak lawa chuan hmeichhia rawn nui thler duai thawm chu a rawn ri le ta mai a mak ti takin ka chhun kual ruaya engmah ka hmu bawk si lo awm rengna chi niin ka hreta lova ka chana tang chuan chhuk thuain ka hawt a nalnala ka haw kawngah chuan hlawhna in min rawn thama ka tiril chu a khawr der mai chuta ka bengbul setah hian awzawi tak fiah zet si hian rawn kal tawh mi a suh a rawn tia ka lehhawi ngam lo na samai ka kal chak zual sawa ka tlan ti tawh zawk ani patling ram chuak ve meu engmah ka hmu pawh ni lova han tlan vak chu tlawmah kala deuha mahse kalero ka kal chak na ngiang mai in ka thlenga ka intifaya ka chhungte bula ero engmah ka soilem lo thung zing khua lo vara a hmani lama ka thil ton te chu ka ngai tuah le ta pasal tha tia mi ta hriat ve lemin thawm mai hlawa ka tlan chiat haw dan te chu ka ngai tuah kira ka lai chu anata tlat mai le chu lawa sahnu kha chui ka chak ve reng bok nen ka in siama ka kal chuak le tangata a hmani lama ka sa chan na ka va thlenga engkim mai chu angai te na lo ma in ti huain ka thin po ka terim luya sahnu chu ka chui tanta ka sa chui mek chuan mual dung lam chu pana chumi hnuah korruam lampan hretin ka chui lui zela ram ngo po ango zualin chhun pachanga po athim rui to mai ka nge chu ka tuma wangin ka man hmo du ta vak lova ka chofun te chu ka bar le te ya ka nei puan hnuah meizial ka zule te ya ka in pe ot hnuah chuan ka chui zui le ta thui po kala kal lo sanghal hok dot ri ka hria ka hoi phei chuan atlan liam tur ka zuk hmuwa chuan phurna thar min pe in ka huna ka nupui fanau te hlim hmel tur le ka chung te ho ka sem dan tur te ngai tu in nui vor vur chung chuan ka kal le ta ani a hmai chuan ka man hmu ta deuh ka sahnu chui chuan korzuk poin chu kora chuan si hi lo oma a chhaklam chu lengkir sang takani bok ka zuk thlen don trepa chuan hmeichhia rawn nui her thawm ka hria ka ring ka faniak iaka ka thil zuk hmu chu mak ka ti kherasin nula pahnih hi sikam ka omna mual lama zawk chuan min hnung chhawn zawng hian an lo thua an lo nui dun her maya ka pan dawn nge ka haw le dawn tin ka in ngai tua mahse a hmani lama ka tlawm zia te ka ngai tuah kira ka thin chu tirim tharin ka pan lui ta ni pen thum vel ka pen ang tia chuan ka thawm hrian an ron hoya min hmu chia chu an nui hmel chu in thlak tialin thinrim hmelin a ron in thlak ta nula pakhat zawk chuan nimin lama ron kal tawh lo turin ka hril tawh che kha tiin mi ron pan ta ngala ka hril hai lutuk chu eng soina chang pawh ka hrelowa ka lo ding tlawn reng mai ni pakhat zawk pawh chuan kan ram chung ron dai dar tum tu chu soi sa hrepila ni mai alawm atia chu vele har chuak zokin ka silai chu ka lek ko ngala pakhat zawki chu ka kap ngal pop mai ka zawk chu aw vaka pakhat pawh chu aw ruai mai thli ron thobuk vukin ka hoi kual chuan mipa panga zet mai hian milo hual fel der to mai an hmela khan rap thlak tak le mi tena an soi thin anga sorbol trek tuk le
mul thep thuap hmuh tur an awm lo a mihring pa ngai tlawn tlai tha zet leh vun nalh tak tak leh pian thiam tak an ni tih bak chu sawi tur ka hre lo a thin rim taka au ruai ruaiin ka ke ah chuan min rawn man a min phih thlut a ngheng mai a duh tawk mai lovin min tum ta hrep mai min hnek chawr chawr bawk a kut min thlangna chu ana ka ti em awang chuan ka thi lo reng ka in ring lo a tin an ṭuan a rangin ka in veng hman mawlh lo a ka hmai te chu ka tuai a kut min thlang dan ngai tua chuan thisen pawh chhuak nual tura ka ngai lain ala him pial zela ka taksa te chu duk deuh thle thlua tura ka ngai lain duk reng reng a awm lo mahse ana ngoi ngoi mai a rang takin ka thowa ka silai chu ka bana so a tho le ania min tiri ka hriat rual chuan kholam panin ka ron tlan nal nala min la ron zui ve zel ti pawh an thawma ka hre thei chawl ei lovin ka kal zela khodaiah chuan min tawpsan mai ka rin nen khaw chhung ka luh hnuah pawh chuan min la zui zela inah ka ron tlulut rawi mai a ka ha te a dam deuh hnuah chuan pawnah ka va intifai tur chu kan leika chuan lo dingin hmeichhia ka ka ngei khan ka zakah min chawi lup mai a thlang lamah chuan min the thlat a teh reng ani kha thin rim taka min melin voi khat ma ron kal tawh suang che min tia min kalsan ta ni hei hi ka pa soidan ani a kanu min hril chhawn leh mai ani awangin ka soi kim thiam chi a tawh lova heta chin hi ka pa hian narum a thawk hlei thei meuh tawh lova ama pawh natna neuh neuh neiin a in soi sel deuh renga adam reilo chan pawh kha heng thil a tawn wang hi kan puh ta ber ani tiin min hril ani pathumna kala hlau reng mai he thil hi kan no pan lai deuh tawh thil thleng ani a tun hnua ka ngai tua let le pawh hian kala hlau reng hial ani tuna ka soi tur hi soidan chi hnih kan nei a si niin kan kholet liam a awm ani a then khat chuan lian zuala tui khur tin an soya then khat chuan vai tui khur tin an soi bawk he hmunah hian thil thlenga tam ve tawh a mi then khat ton pawh in lo ngai thla fo to in ka ringa tun tum chu keima ton ngei le midang ton then khat karon ta lang ve dawn ani kan kho primary school zertir tu chuan hetiang hian a thil ton a soya thingpu turin ka kala lian zuala tui chhak ka thlen chuan patlingna tua room thawm hi ka hret hut mai a ka ngai thla chianga patlingna tua room thawm nge ani in hliam an awm ani ringin ka pan thla thuaya a hmun ka zuk thlen chuan engmah thawm hriat tur a awm tawh lova ka awa in hliam in awmem ni kan tia voi nga ven lai kal kual chungin ka awa ni tuma ka hmu le tak lowa chuan ka beng chheri ani ange tiin ka hawsan le ta mahse hei hi a tawpna halo ni hauh lo mai he hmuna ka kal hian na tua room thawm hi ka hreta fo mai a voi hnih lai chu ka zuk fia le nge nge a amai ro chu tuma tak tak hmuh tur an awm ngai lo wangin huai ane ani hi tiin thawm ka hriat pawhin ka ngai ven vak duh tawh lo tiin a soi kan khawrawl thar thil ton ve thung hi kan soi le ange sawa vein vai tui khura khuan ka kala sain thil a eya a tep riang deuh hi ka hria ka zuk en thin engmah ka hmu si lo ka zuk hnai dewa tep ri chu a re le deuh ang loya sapui emaw keite emaw hi an awm ani hian lo maw ka ti ril ru ani hnai duh tawh lovin ka let san ta hemi hnuah hian zan khat chu hemi hnuah hian voi khat chu kanu nen kan chul kan kal rei dewa vai tui khur chhaka kan kal lain tui khur atang chuan mipa ron au lau lau thawm kan hria kanu chuan chak taka kal turin min tia kan tlan ti ti ani ber mai kan phura rit ema kan tlan theilo mai pawh tiin a soi tuna kan ton ve thung hi kan soi ange kan rol thar chhuah hlim hlol ania heti hun lai hian tolai lir le thing hmanga motor lem siam te chu kan in ti hlimna nei ve chhun ani mai a nor bep bep kan ti te pawh kan siama kan in kom khawma kan hlim ve viau thina tum khat chu kan thian pa pakhatin thang kamarota pali lai kan ni pokatin lian zula tui lama chuan kam kan rotta
kan pa te chep thang siam sa chu la chuakin kan kal chuak ta lian zola tui kan thlen chuan boruak chu a vot var mai kor kama chuan chep thang chu kan kama ka thian pa chuan a kong hi bel tiro haron ti chuan tui khura tang chuan patling o thum cher chuai mai hian o aron tia kanin en ho mai amak tiro ka ti chuan tui khura tang bok chuan ongai chi a chuan o aron ti vele ta chu ta le sakorin tuya diary le aperang hian tui chu aron rin aron per chuai chuai maya kan hlau lu tuk chu a chhak kong lampan chuan kan tlan chhowa kong kan thlen chuan amak tiro kan ti le a tui khura tang bok chuan o aron ti le ni chu kan kho chung chu thlengrang to tak kan ni he hmuna hian thil engemaw tak chu awma engrau sualemaw chuan alu ange ti ka chiang bok he thil hi atak nge keima ton nge ani e palina amak kala tireng he thil thenna hi ala rei vak lova kum thum vel chu aliam ve to a thlen hlim phei chuan kanin lama kan ho hial ani kha tun thleng hian ka chunga thil thleng kha kamu mangnge karil ru boi wang ka hre chuak thei talovani kan pa nen kanin ne tanga tharuk na nia zan kha chu kan pa nen kanin hau bor bor maya enge aron thinrim ngot chan ka hrelowa kan pa te in hi concrete building ni in kan room hi in chung lama oma kan room epchi a hian kan pa farnu room a oma kan pa ina du dana asak tirania wangin kan room po hi azau thahel hol hle maya bathroom le thian hawa ti na tur thut thleng pathum lai kan room a hian a da tela tin kan khum ala om cheu mai bok kan room ringot hi kan pa soidanin adung hi fit som ni pali le awang hi fit som pahni lai ni ome kanin hauta chu kan pa chuan i hlimna ka dal che ni hi hatia enge kanin hawak chan le chuti taka kan thinrim chan po ka hre chuang lowa rilhai takin kan pa chu ka en renga ani la chu enge mo zong ni om tak hian room vela chuan tai kwal chen maya kai piklu tok chu in chung zola han chawin boruak chu ka hi blut ko ko ka enge mo khati taka thinrim pui niang o tin ka ngai tua kanin ne atangin tharuk lai ni towa tun thlengin naw kala pai lowa chu wang chu ani thei mai angem nge nia ngai zong na ya min ngai ni zo kang le nge nia ama zok hian ngai zong nei ta niang kan pa thinrim khan katana atlin tok to lo thu kha asoya enge katana tlin lo na kadu khop lo thu boi khat po kala soi lowa tin kadu in ka mangai em boka engpo ni se ama nge zotina afia mana tin vot ka ti tran ta bok nen ka chuk thlale ta kan room ka zuklu chuan tu ma no om lowa khuma chuan ka thu wanga bathroom lama chuan thori shrok thom ka hria ka hoi kual watarang takin ka pan ngal bok ka valu chuan ka thil hmu chuan min thong khop mai chet ngai na reng ka hrelo kan pa chuan in khai hluma lo tuma hrui chu alo sui me ka ni chu kanin en renga makti takin che hau lovin keipo chuan ka en renga hrui hi ani nge yang ruma zon kual ruai kha ka tiril ruwa ron chuk thlain min kai phei hlok hloka ente ka hmangai lutuk che i hlimna dal tu ni ka du lowa itana thajok nan le i hminga chiat lo nan he thil hi ka ti sak don che ni enge chan i soi fi angai lowanga khuma khan lo mula i mut thil laia ka ti angin kan lan tiranga nang chu hlim tak le thlamong takin leng thei to ang min tia a thil soyom zia chu ka hre thiam lo tak zet to ni ka pasal chuan enge mo hriat le chan tura kan ngai tu achana na ka tia ka har chuak thuta ka kwa vong mai a oma chuan bain ka tap ta zoi maya enge ka tra chan ber po ka hrelowa ka thil hre thiam lo lutuk chuan min ti hril hai zo ta zo kani chu thil chuan kalunga ti chiani berin ka in hria ka kwa betlata bathroom lampana tumpo chuan ka kwa betlat maya khuma chuan kan mudu na engma kan soilo thodon hlek se ka kwa tlata chuti nana na chu ati deuh nge akut min lu kham tira ka sama chuan chul hewin muhil turin min tia kamu hil hlei theilowa
a che nia ka hriat chuan ka tho wat thin thung kamu hil ta ni nge yang ka har le chuan kan pa chu kabula lo mu to hau lova ka zong nga lova karil ruwa thilom hi thleng lo se tin bathroom kong khar chu ka ba honga ka rai le kan pa nge ani dan rual ani lo ka che thei lova ka mi tui zong chu ni ka taksa tanga che chuak thei om chhun chu ka tong chuak thei lova ka trapri thei hek lo ka thun no ka enge chan niang chu ngot po chu min vel tu zo na tlinga ka tho le a ka nu te ka zuk hril wa tangai ti ka hria ka trapri lova ka mi tuero dan rual ani lo ma se bathroom ka chua san chuan khuma chuan kan pa chu lo thu renga ka mit sul thei makti mel tak hian min ena bathroom ala khan kan pa chu ala in khai box si katlan ta waka room kong khar chu hongin kanu te room lampanin katlan thla kongka chu ka chum bur bura kan pa thla la chuan makti mel taka min enin stepa chuan aron chuk thla ve zel box sia lau to takani kanu chuan kong khar ron honga enge ni ron ti chuan kan pa thla chu ka koka enge ti chuan a mu ve lawani karing ma se a mu chiang lutuk aron be miawa lo mole mama engtin ngei nu hi tia aron ti ni chu makti takin ka entona kan pa chuan engtin ma ka ti lo ala ti ham zui mak min ti tero a melan dana hriat deuh thlarawani hi ka ti chuan kanu chuan mo tin miran en phok wak mai le a in khai lom bathroom ka ti chuan kanu chuan makti mel takhian min ena kan pa chuan miran pan hnaya kero kanu lama ka tol hret thung a kutaron phar chuaka khoiro mihring ti sa nge ani min tia ma se ka khoi ngam lo kanu chuan min ko in engei hlau bera hatia engma ka hlau lo kan pa ruang khi senghoi angai ka ti chuan ka tong pa ngai thei to khop mai kan pa chuan minen te duati hatia kanu ko chel chung chuan kanena tharau ka ngim ni ti min zota kamita tak min en bok kanu chuan min kal hnai puin kan pa mela nati mel chu ka ba mu theya a ko chu phar chuaka ka khoi saka nie hei hi ka pasang ngei kha ni ma se tunge in khai kha ka ti chuan kan pathum chuan room lampan chuan kan chhole ta bathroom kan valu chuan engma chu tiang thil reng chu alo om to hau lova makti takin ka thil mu dan te chu ka soya an lo ngai thlarenga kan pa chuan zanina kanin hau lo hrim iril ru ha niang engemo veine ami tin min han zota chu tiang kanei om reng ka hrelowa ka hlim ema kan pa po ka hmangai ema ka chung te lam la ni se ka du huna ka tlo thei bok engma har sarna ka nei ka hre bok lowani kanu chuan min chuk sana kan mu hil dun le ta kan pa chuan min kwa chiala zinga ka tho chuan ka lu chuan a bur maya makka tiang reng zan lama thil thleng chu kamu mangemo ka thowin thil ka mu suala ka puta kha nia ma se ka hriatna sajam te ro hi chuan pom mai har san ti khop maya har fim taka ka ton le hriatani thil thlengeng kim kha kala fil theya zana inchunga ka boruak hipin ka taksa afan vo thlak chiai dante thlifim no tle in min chem dante chen khan la chiang takani alem ngot zongani theilowang a toy zong soi tamai la zana lo thlenga kan pa nen chuan kan ti duna engemo kan soi luama zan lama ka thil ton mol chuan karil ru khata ka soi chuak le thina kan pai ro chuan engemo haril ru hana ka ne ni aringa min zot sek mai bok engma ril ru hana le zep ka nei lo thu ka soya ron tho chuakin min nui vura makkati kan pa mel pusi khan alan dan chu adang le tlat toin ka hriani min re hlumatum thu chu a soi tamaya lau takani amma zan lama thil thleng te ka ngai tua kira ka hlauna chuan ngai chu aron ole rang khop mai min man be na ta chu talpi tin katlan roka ma se eng thom ri wa ma ka hriat tak lo wang chuan ka hoilet le a khuma chuan felna tin kan pa chu lo mu hi la makka tilutuk chuan kamit kanwai nok mai ronin herina kut chuan min kwa
ronin herin akut chuan min kwa tum ti hriat takin min an bana kaum lo ti a hriat rual chuan a ron meng wata ama en reng chunga kalo ding reng chu makti hmel takin mi ron en renga engei ti chu ka zona don masak ber ani le ta ka hodu ka ti chuan khoya mo ti in bung te min changa kanina ka ti chuan hei hi in ani to ka le to che tin anui suka ama chu ka hlau vek to mai ron tho chu atum chuan local hlek su tin ka kok wa maya ama po chu ading chot mai kanina ho ka du ni ka ti chuan engwangin atia ka hlau che ka ti chuak tok mai ka suali tiam ni hati chuan ka chang to lawa a hre thiam ve kher lo theya a lo hre thiam nu tuk thei bok ole naktu zinga ka ta don che nia tuna chuan ron mu phot ro tia ibula kamu du lo ka ti chuan lungoi lo mel ka mu nga la ma se do thei tak hian ole tin puana wala chuaka sofa chuan lukham ne na va pheya lungmuang takhan mu hi lang che hatia kamu mai lo ma se zan chu arei ve towa ho mai chu kangam bok si lo nen khuma chuan rilun wam zan lo chuan kamu ta ni kamu hil thei mai lo kan pa chu ka ngai tua tinge khatiang khan ka chunga ti kherle kalaka lungoi lo na hanei chuan min hril thave mai se ti ten kan ngai tua vela kan nuka ula ka trap zoi mai karil ruwa thil dang lo lang lea kan pa soyang khan karil ru ha nge keima hi ka buai nge nia ka thowa in thil ka musual thin zok thil thleng la kha ka chiang theim e mai le nga la kan pa ka ti dan te chu ka ngai tua ka khongai le nu nuwa ka ngai tua rei tul tula kan pa chu ka khongai tul mai ka thau chua ka sofa lam ka va pan pheya headphone hian hla lo ngai thla amita chinga juno lo in chhop bok ken ring lai chuna ron menga a headphone chu la thla a ron dinga nai taka min enin tungei ni ron ti heu mai ni chu ara pom zet hian anui hu maya ka hlau tuk chu ka in thing nok noka ka mit ka chinga kong khar bula chuan thuin ka in hup choi mai bok thom ka hriat te kha alo re le duak towa ka hoi chua chuan kan pa ngei chu sofa chuan headphone ngai thlain juno nen alo la thu renga makka tilutuk keima hi ni diklo ta ber zo ka chu kan pa chuan kalo thu sop nuai chu miron muwa miron pan pheya kalo ip choi thung imu theilo em ni tin miron ena ka en let ngam lo amit mengmol mai chu ka hlawani kan pa bula ber po ka thla muang theilo wania ka honge chu ngai ni hadam kamamo po ni ma na minen su ka tia engati mo ti min chang dam thlap mai ka hlau che ka ti le tol mai bok hlaum ka niam ni min ti chuan nangma hian min ti thayani ka tia min pom thawa khumlam min pan puilai te chuan eng thil nge ka chunga thleng le ang ti mol chu ka ngai tua khuma chuan dim te min hatin min thut tira kabula chuna lo thu ve bok minente ati chuan kamel zoka ken rei ngam thlot lova kamit meng hi hlawem ni ati chuan o katia a tho hak ri po ka hre thei imit ching te atia ka kuta huan bok ka chingam mai lova chingro hlau su ati dam dapa thok la turin min tia kalak zo nuwa chuan kanin ton dan min zota welfai takin ka changa kamit thla te chuan aron lang iar mai bok kalung oi lo tuma min thlem lai te chu min zota chuta athu soi te chu min zot let zela khamitum khan heti hiana ti ni kha amita chiang taka en turin min tia katana arin omreng tur thule min ven him tla tur thu te min hmangai zia te asoya amit meng khan athu soi chu adik zia atilang chiang em ani kha chu ka hre chuaka kan pa chuan khamit meng tho kha sin tunai ma mi hi ati chuan kan nuka ula kamit tuite chu atla ngal ti po ka hria ti chuan kanin nei thlengin min ngai tua le tir zela kan tun hun thlengin leiba ka nei le nei lo min zota ka nei lo thuin ka changa ril ru hana ka nei em min zot lea ka nei lo thu bokin ka chang ngai zong ka nei em ti min zota ka nei lo thu dik tak vekin ka soya kan pa chun meng turin min tia
kaminga min kwa thlopa min fo vong mai bok tui takin kan mu hil ta zing ka tho chuan relo te kanu te in lama ka du thu ka soya are malo ti ve mai boka tuk thunei khama chu min thla pheya heta chin hi chu khatiang thil kha ka tong le to ngai hau lova karil ru abuaya in ngai mai theya ma se zan ni chung le ka thil ton kha mumang ani lo ti ka chianga tin zan ni hnulama khan boina ka nei to hau lo boka ka hole nu le fa te kan nei thleng hian eng boina ma ka nei to lova ril ru lama har satna nei ni la chuan khatiang le ka re tur kha ni lova tin zan ni le ka thawa kha maka ma se ka thawa lo tiero chiang takin ka in thria ka thawa thin nia min soiwangani kanulat lai tanga hrisel ve tak thin kania hetiang thil ka chunga thleng kha makka tirenga tun hun thleng hian makkala ti top theilowa karon soilang ve ni e